High school zirlai naran le zelo ve tak mai Ronald chuan an thenom te kota phul chu alo kata an thenoma hian nula chelo fashan mai Cindy men football player lar tak mai Bobby nen anin ngai zonga ama Cindy po hi an school cheerleader captain ania wangin alar ve to khat hle mai chuti lain Ronald ero zirlai naran ve tak ania wangin aruka Cindy lo ngai zon chu a thlen san ber lai alaneri a thian pa ro pui vak bik lo tak mai Kenneth chuan ron panin Cindy chu a chau phak ani lo thu aron hrila Cindy thian nu Barbara chuan Bobby thian te chu school ban nu a party abot saya tel ve turina soma tun kum hi Ronald le Kenneth te senior an ni kumani a Ronald chuan an high school kaltom na turani awangin invor lar ve nge ya tum thu chu a thian pa hne na chuna hrila eng tak angmo Cindy te hi anu hawa me thai an ni a anu chuan ngai zong nein anu ngai zong chu Cindy chuan angai na te chiam lo anu chua ma chuan a samul kor pakhat chu Barbara party na hmuna ha kata na dila anu chuan a phal sak lo na chungen Cindy chuan a halui ta thawani Ronald te chung ko en chaw ane lai chuan apa chuan Ronald hne na telescope le na tur kha atuwa nga to empty azo chuan Ronald chuan phulakat na tangin dollar sang khat le zanga a khol to thoina lo changa party na chuan Cindy chuan anu thom thoman tau tak chu ronin belin a thian te po chuan moi an ti thu le in me an ti thu chu an hril sap sapa chumi nu rei vak lawa chuan a thian te zinga mi pakhat wain ti buak chuan aron perta hlo mai le lau thong takin silfai tumin a be ngal vata Ronald po chu telescope le tum chuan dora kalta a pialok dora chuan anu samul kor folkenga Cindy lut chu awa hmuwa dora chuan Cindy chuan anu kor chu athara thleng avadila dor nei tu pa hne na chuan kor thleng theina ani phot chuan engpo ti ain huam thu a hrila Ronald chuan anin biak na chu alo hriat phak awangin pui theidan tur ngai tu in dora chuan avaluta Cindy hne na chuan thlakhat chung a bial nu anga aom theidon chuan dollar sang khat a pek tur thu awa hrila Cindy nen anin kopani chuan alar pha ngei a be se ni Cindy po chuan phurvak lo chungin aw ve ta ani atu ka tang chuan Cindy kai hroina angin tunlai hmel takin alang ve theita an school corridora an kal dun an hmu chuan an school football player ho chu an meng phok hlom hle mai Cindy thian te ho po chu an bang bik lo an thil hmu chu oi har an ti ngei mai Asian zirna class a chuan Cindy thian te chuan an pahnih chunga chuan enge thleng ti an lo zota Cindy chuan thian in kom satlia an ni thuina lo changa lunch break a chuan Cindy chuan nuam lo a tiril ru hle mai Ronald dan siamangin an eidun zelangai si an nu dewa chuan Bobby thian te le Cindy thian te po chuan ronzom ve in Ronald po chuan tlang nel takin alo ti ti pui ve a school ban nuwa in ngai zong ang takin pizza dora anin hmule a in rin ni zan alo thlen chuan Ronald chuan Cindy chu len chua pui awa soma a fanu le Ronald in ngai zong a hmu chuan Cindy nu chuan mak ati hle mai an kaldon chuan Cindy chuan Ronald an kar nen a chua pui ngai lo awang chuan a phuna Ronald chuan Cindy a boy pui talangin a thian pa zelo ve tak Kenneth po kha angai sak man lo phone call tak ngel po a chan ngai lo awang chuan Kenneth chu a video wa Sunday ya anin kom tur thu a hril nu chuan a hlim ve ta dewani an school a chuan alar to veuna in alar ma a thor thin na te chu a thok hre chuang lo a zelo veuna enton tlak ve tak chu ani ama na mai ba ka Cindy kar nen lam chuan a sil sak thina ni awa han in pe zo tak em in zui tam na na chu anin ngai na ve hreta Cindy chuan a poim ro tham lo te chu Ronald chiar tierin Bobby hne na po a poim po hi ala hril lo ani Ronald po chuan Cindy poim chu moya ti zia ha hi pina soya chumi hnuwa Cindy chuan tunlai taka alan theinan Ronald alan dan upgrade sakin sunglass a thlan sak boka Kenneth chuan Ronald nun dan phung in thla na sa talu tuk chu a thiam lo hle mai atan chuan midang dai ang ani to tlatani
anin ngai zon der ni nu nung bera chuan a hmun nuam ti bera Cindy chu a hruaya thlawna service thei to lo an dah khawm na hmun a hruain indo pui pahnih na hun laia thlawna an ron dah thar te chu a ko hmu boka zana chuan Ronald telescope hlui hmang chuan RC te chu an thlir a Ronald chuan van sang lam chanchin a tui thu te chu alo hril ve boka Cindy hodona Ronald chuan thil hril tur a nei thu a sei chuan Cindy chuan a tak taka in date puya a som do nemo alo tia Cindy po chu alo zau thau man hle mai ma se Ronald chuan anin thlen dan tur a soi pui ta zoka Cindy hian alo du man viau to ani ma se a soi ngam si lo atu ka chuan Cindy chuan Ronald chu ron panin anin kar thu chu ron soi pui atum ta a ma se ani chuan atu soi chu alo man lo na sa hle mai zirlai dang mu lai chuan in ngai zong tak tak ho in thenang deuin lem a changta a Cindy ta na za thlak deuh tur da chu pho chopin an khum vela beng ani lo thu te soin Cindy chu anei e zo tu wa te chuan a puta ani school bana chuan Ronald chuan Cindy chu aron pha school a lem chan kha thiama in ti thule a ben na phei kha chu atak ani lo ti a hriat thei lo thu hrerin Cindy chu poetry da khom na tur faila present a Cindy chuan lom thu soi pa in lar tur chuan tho chu angai thu hrerin Ronald chu lar tuma wanga ami zia thlak lo tur le anina diktak anga turina hrilta ani ma se Cindy thu soi chu apom lo nge aron lui du hrim hrim wang jok skola chuan anei lian ang ber hrimin alo hoi per hle thomai Cindy po chuan Ronald kho sajia chu alo mu ve veka a thianu Barbara le peti te bula hanin la zeivel te chu alo thik ru hle thung zana chuan Barbara nen chuan an leng chuaka Barbara in bedroom a lu san hlan chuan peti chuan Ronald chu party na hmuna kalpuya lo soma ala kal ngai lo na ni ma se an kal dun ta tho ani Cindy po local ve in college zirlai pakhat nen an lam duna chuti lai ero chuan Ronald chuan a falin lam alo practice na sa hle mai an han lam tran chule alo in bo saina zong zong chu a thei ngel le man emoni te reng ni TV a alo en photo thin namol ho lam dan chuan an lam tam maya Cindy chuan Ronald chu za poin a chua santa deya party zo chuan Ronald chuan ron zong hmuwa Cindy chuan mi zong zong ma a khatianga kha lo zila lardu wanga ami zia thlak chu chula ti lo na sa ani Halloween zan chuan Bobby te thian za ho chuan Ronald chu an som ve a mi kota ui ek pai kolin hunan manga hetiang hian kumli zet chu Halloween zana an lo mang to ani Kenneth te in bulan thlen chuan Ronald chuan Kenneth te in kalkan mai chu arota ma se midang te chuan an lo trom pui lo Ronald chu ui ek pai tu turata nan hnona thing ni adu lo wangin ui ek chu Kenneth te in lama chuan avom ta a ma se kumdang ang thowa an ron chet le ringin Kenneth te pa fa chu an lo in ring na samai chu ni in Ronald chu an thang an ok ta ani Kenneth an Ronald a hmu chuan a thian pa che dan chu a hrethiam lo hle mai Cindy po chu college zirlai nen khan an lo leng chuak duna ma se a date pui pa in la boss lu tukle a tir reng mai chu Cindy chuan angai thei ta lowa a thil leitir chuan a leita a anin zui rei lo kher mai atu ka chuan Kenneth chuan Ronald chu a bedu ta lowa Cindy in thlo theina hlui da khom na a kalpuya som na chu Ronald chuan alo hnara Ronald tan lieu lewa poim a phua thu a hril chuan Ronald chuan ngei om dewa lo chhun zomin Cindy chu akal taw ta deya kum hlui thla zana party na chuan Bobby kha aron lang nol maya a thian te chuan Cindy le Ronald chungchang an lo hril chuan Bobby lung oi lo chuan Cindy chu awa zonga room pakhata hroilu ten awa zot fi a a thian te chuan an lo nui na sange mai Cindy chuan Ronald alema in ngai zong turin poisa pek thu chu lo hrila ma se Bobby chuan oi sak du lowin Cindy chu melep che taka puin akal san ta deya Cindy kai to deu box si chuan Ronald nena anin rem siam na kha puang chuakin dollar sang khat a pek awanga thlakhat chung anin ngai zon der thu chu a sei chuak ta ani
Ronald chu alo zakru chem chem mai ngoi rengin party chu a chua san ta ani azak le shom tilutuk chu an garei sa chuan atrap zan khuwa zaka skula la chuan zirlai dangte chuan an mel shrek mai boxi tu ma chuan abul hnaya chu an du lowa an hel ngat zel tamai ani lunch break an neina ate po chuan nuija siam nan takan hmanga alar ma kha angai viau mai theini keneta bula awakal la in ani chuan shelo ang hmein alo omboka Ronald ava biak le chuan kenet lungoi lo chuan Halloween zana athil tia wang khan ron bengam to tur ani lo thu lo shila chuta Cindy bok kha wa pan le a bedroom a azui luta alaka che dan kha poya ti thule mia tak alo ni zia hria chua thu te chu kongka pon lama tangin awa shila ma se Cindy omna emo atia tang chuan anzir tir tu alo chuak tamaya thlakhat chung ni tin school an ban tlai tir phata ani Cindy chu anu en Ronald abiak du thu aron shel chuan ani chuan aom lo tia lo chang turina shila tuna chuan Ronald po amangang ve ta hle mai zinga chuan an kota Ronald phula ka thom chuan Cindy chu ati hara vatlan chu ngalin ti top turin awa shila Ronald chuan voi khat chia thil soidun pui tura hun siam sak turin alo ngena athil ti awanga a in chir thule amma anga inkom le adu thu chu alo shila ti chuan akalson veta ani ni khat chu cafe a kenetan pedi mathematics homework alo ti pui awangin Bobby thian pakhat kuin chuan angai theilowa a thut na nga ya a thut lewat lo chuan kenet chu soisaka avota a tu main inrol antum lo wang chuan Ronald chu aron che chuak veta ani kuina hne na chuan kenet chu a kian san lo ani chuan a bol vom na ban chu ti tlia saka avo veta a midang hriat phak lo turin anno panlaya kenet te huana kuin tlak thule abana tlia thute hospital thenga kenet nen anin puak chok thute chu asoya kenet po chuan kong tluana atra thu alo belbok Ronald chuan an pahnih chuan a kalsan leta a Queen le kenet po chu in chi bayin zirlai dangte chuan anin rem leta ka wang chuan kut bengin an lo loma Ronald po chu adin mun niam taka tang chuan in hlangkai le in a thian te nen po chuan anin kom le theita ani a hun ol hna pa ngai te chu chhun jam zelin Cindy nen po chuan anin holo le to hle a tlai khat chu Cindy chuan Ronald a phul kat hlo alo pe a chuti lai tak chuan a thian te chuan Cindy chu len chho puya anon soma ma se Cindy chuan atana Ronald hlutna chu hria in a thian te nen len ai chuan Ronald bula tlai hun man chu a thlang ta zo ka ni ti chuan an pahnih chuan hlim taka in komin Ronald chuan prom kalpuya soma Cindy chuan arem ti zelan tirnan anin mu adun ta ani he movie atang hian Facebook le Instagram lama mongron so piu viau te nute buron honzau viau ang chi te po kha kan lar chak wanga ni mai lo mo